Zaninah hian ka rilruah thil tam tak a awm a, sawi chak, sawi tul nia ka hriat ih kha a tam em em mai a, amaherawh chu a vaiin kan sawi vek seng dawn chuang si lo a, chuvang chuan kan za vaia a te ber atanga lian ber thlenga kan hman tangkai theih tur Pathian thu ih a kha ih kan la chhuak deuh tup a ni. Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn thawn khatna bung khat chang hnih leh chang thum Korin thawn khat bung khat chang hnih leh chang thum Pathian thui ngaithla ang u. Korin khua a Pathian kohhran ho awm, Krista Isua a tih hran, mi thianghlim ni tura kohte hnenah ram tina kan Lalpa, anmahni leh keimahni Lalpa, Isua Krista hming lam zawng zawng hnenah nen Pathian kan Pa leh Lalpa Isua Krista hnen ata khawngaihna leh remna in hnenah awm rawh se. Pathianin a thu kan chhiar chhuah mal min sawmsak rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaih min enkawltu i khawngaihna leh i zahngaihna kan chang nasa em em a. Zanin ai kohhran ho te hi min kalsan ngai reng reng lo a ni tih hi a tharin min hmuh tir a, i ropuina i thil tih theihna a tak taka hmutu temtu ah min siam avangin kan lawmai hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Lalpa zaninah hian kan hnenah nangin thu sawi la, i thu te hi ka thinlungah leh ka ka ah min dah sak la, ka hriatna te hi Lalpa nangin kawl vek ang che. Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Zanina kan thu leh hla tura hi Kohhran chungchang a ni dawn a. Hei hi sermon hi zan khat chauh sermon na hun hi nei dawn ta la, enge i sawi ang tih hian min zawt thin a ni. Chuta ka chhanna chu a chang chuan in pumpek sermon ka sawi ang te ka tia, a chang chuan Kohhran sermon ka sawi ang tih te in ka sawi thin a. E tun hnai chhoah ngat phei chuan zan khat chauh hun kan neih hian Kohhran sermon deuh zela hi ka rilruah a tla na ta e zawk zel mai a. E a chhana chu khawvel a lo changkang zel a, e Pathian mamawh miah lova min siam tur thil hi a tam em em tawh mai ni. Suahsualna kawng pawh dai em em chuang lo, i sakhuana lam pawh ngaihsak em em chuang lo, nung mawl ve tawp ang chi tha lai hi kan tam em em tawh mai a. Heng hi engtian hmachhawn chi nge ni ang aw tih hi ka ngaihtuahna a awm thin a. A pawimawh ta ber nia ka hriat a chu Sunday School kan kal lai atanga Kohhran hi enge a lo nih chiah a, enge kan tana hlutna, enge a pawimawhna tih hi Sunday School a kan lo inzirtir tun aia uluk zawka kan lo inzirtir hi a tul ta ni hian ka rilruah chuan a lian deuh ber a. Hei Sunday School lamah te hi chuan Kohhran ngai pawimawh tur te pawn min han ti thin takna nichina kan sawi ang khan a eng tak hi nge Kohhran chu tilai taka hi kan inzirtir ngai lo avang khan puitling kan rawn ni a, Zirtirna hrang hrang kan han dawng sawng ta a, tah chuan Kohhran kan puh dana pawh kha chi hrang hrang kha lo awm ta a, a eng tak hi nge Kohhran tih tak chu tih kha chiang hlei thei loin keimahni ah a awm ta a, chu chuan Kohhran ngaih pawimawh tawk lohna thinlung hi keimahni ah e a tuh chho ta zel mai em aw tih hi ka ngaihtuahna a lian ta a ni. Chumi ni vang chuan Kohhran hi enge a nih a, engtianga din nge lo nih chiah a, Enge kan tan hian a hlutna chungte chu zaninah hian tawi te tein eh kan sawi turah ngai ta ila. Eh nge ni tam tak rilruah chuan kei pawh ka ni ve thin tho a, tun hma chuan Kohhran han tih khan keimahni Kohhran hemi Presbyterian a hi mitthla hian a lang deuh lur zel a, tin Kohhran dangte pawh ni ve tho in ka ring a, amaherawh chu zaninah hian Presbyterian emaw, Baptist emaw, a UPC a ni emaw, Salvation Army an ni emaw lama kha eh zaninah chuan kan kha lam kha kan tin zawn tur a ni dawn lo va. Tin, vanrama kan lawn hunah hian, kan kal hunah hian tumah hian kan doctrine ah chuan tih hi kan sawi dawn lo reng reng a. Amaherawh chu khawvelah hian awmze nei, tlo zawk. Belhchian dawla Lalpa rawng kan bawl theihna turin doctrine erawh chu kan mamawh lutuk thung a ni. Chu chu kan rilruah hian awm reng sela a thain kan hria a, thuthlung lui hunah khan Kohhran tiang chuan la ding lo la sawi lo mah sela Kohhran sawina tluk thaw thang tawngkam pahnih hman an nei thin a, chu chu Kahal tih leh Eda tih a ni a. Chu chu tihian a tawi zawngin sawi fiah ta ila, Mosia hnenah Lalpa thu a lo thleng a, chu chu mipuiten an rawn dawng sawng chhawng ve leh thin a ni. Chutianga Mosia hnena Lalpa thu lo thleng dawng sawng tura lo kal khawm te emaw, ruat bik an ni emaw, a nawlpui ang pawhin ni sela, lo kal khawm te sawi nan te, tin sipai rual ral do tura kal khawm sawi nan te chu tawngkam pahniha chu an hmang thin a ni. Tichuan, hun a lo kal zel a, Lal Isua lo lan hnuah khan Kahal tih leh Eda tih te kha an hmang ta lo ni lovin an la hmang reng tho va, amaherawh chu a aia hman lar zawk, hman uar zawk an nei ta a. Chu chu Isua thu leh hla zawma pawma a ke bula lo kal khawm thin te kha Ecclesias, Kohhran ho, tia sawi an ni ta a. Tichuan hun a kal leh hret a, Ho ti lai hi a tawi zawng zelin kan sawi anga, ho ti lai hi pahin Kohhran tia sawi chhunzawm an ni chho ta ti ila a tawi mawl thei ang berin a tawi mawl thei deuh berin ka ring a. Tin, ngaihnawm ka tih deuh chu Kohhran chungchangah hian thuthlung lui hunah khan thil ngaihnawm lutuk lo inphan kha a awm a, chu chu, Israel fate khan tlang pakhat ngainat em em maiin nei a ni. Chu chu tlang chu Pathian awmna tlang te an ti a, Lalpa tlang tih tein an sawi thin a. Chu tlangah chuan khua a rawn awm ta a, chu tlang chhipa khua chu a tlang bul thutah khan ruam thuk lutukin tikhan a hual chhuah deuh vek avang khan hmelma te tan pawh a tlang chhipa khua han bei tur khan lawn chhoh mai mai pawh kha thil har deuh a ni a. Tah chuan Davida in kha khua kha run a tum ta a ni. An hmusit khawp mai a, Bengawng te leh kebai ten an lo um haw dawn cheu te an lo ti vel a. Mahse Davida khan a run ta tho a, a la ta mial mai a ni. Tah chuan ama khua atan chu khua chu a siam zui ta a, Davida khua tih a lo ni ta a ni. Tichuan chu khuaah chuan Lalpa tan Hmun thianghlim siam a tum a, nimahsela Lalpan thisen chhuahmi kut chuan ka in min sak sak lo vang. I fapa Solomon-a kal tlangin temple chu ka din dawn a ni, a ti a, tawi zawngin sawi zel ila. Solomon-a kal tlangin Lalpan temple ropui lutuk mai an din ta. Chu temple a lo din tak chiah atang chuan chu hmun hmingah chuan Jerusalem, Zion, tih a lo ni ta a ni. Israel fate thinlungah hian chu Zion, chu Jerusalem chuan hmun hi an chang thuk khawp a, salan awm lai pawhin mi ramah te chuan engtin nge maw Lalpa fakna hla, Pathian fakna hla kan sak thei ang le? Kan tingtang te chu tuipui sut hlaah chuan kan bang a, Zion kan ngaihtuahin a ni kan tap thin. Aw Jerusalem, ka hriat reng lo che chuan ka kut hian a thil thiam theihnghilh rawh se. Ka lei hi ka dangah bet rawh se ti hialin chu Zion, chu Jerusalem-a chu an thinlungah a lian a hmun a chang lian a ni. Tichuan, ropui ka tih deuh chu, chu temple-a chu tihchhiat a ni ta a, Rev. C. Vanlalsanga ni tain ka hria, ka sawi sual lo ang chu maw, kan Synod Moderator hlui kha kha khan kan biakina a sawi ka rilru a riak ve zauh zauh reng chu. Lal Isua a lo kal a, khawvela a lo kal khan Temple chhiat vek tawh hnuah khan zanriah nunung a kilpui dawn khan Temple chhe vek tawh dinna hluiah kher kher khan Lal Isua hian Zanriah hnuhnung a kilpui a ni, a ti a. Chu chu ka ngaihtuahna a ti thui khawp mai. Tin an la sawi leh zel a chu. Lal Isua Lal Isua Thlarau Thianghlim a lo thleng a, zirtirte kal tlangin Kohhran a lo tiak ta. Chu Kohhran chuan biakbukah an hmun an hman a tul si a. Nimahsela biakbuk lailuma kha Sanhedrin ten an la luah si avangin Kohhran chuan biakin bathlarah bul an tan zui ta a ni. Tiin a sawi a, ka rilru a khawih khawp mai kha thil khan. Chu chuan ka thinlungah hian Kohhran leh biak buk lo lak hran chi a lo nih loh dan te a ti chiang khawp mai a. Tichuan a tawi zawngin sawi zel teh ang. Tirhkoh Paula chuan Kohhran hi Krista taksa tiin a sawi a. Keini ho hi a peng te kan ni a ti a. Tih hian kan hriatthiam theih nan sawi ta ila, hman deuh khan tlawngah khuan bawp an chhar a, bawp ringawt. Mahse tunge a nih an hre lo reng reng. Bawp khan tunge a nih a sawi fiah pha lo reng reng a ni. Maw? Chutiang deuh chuan hnar hnar hian a hetia hetia hei keimah chu hi ni a nih dan takah chuan taksa chu hetia kut te, mit te, beng te, ka te, ke te an rawn tel ve hian taksa ho kan nia ti fo sela. Beng ta te hian a ngeiawm duam mai aw ka ti. Beng hian a nih dan takah chuan ih Pathian thu tak takah chuan keimah chauh hi nia taksa chu. Hetia hmui te, ka eng nge ni hnar te, mit te an rawn tel ve hian taksa ho kan nia ti fo mai sela. Tiang deuh chuan mimal angin Bible hian vawikhat mah kohhran hi a zirtir ngai lo a ni. Keimah hi kohhran chu ka nia tia kan kalkhawm hian kohhran ho chu kan ni mai tih zirtirna hi a dik lo kan tih sak thei miah lo va, amaherawh chu Bible zirtirna erawh chu a ni lo a ni. Chu chu kan rilru ahin awm reng se ka duh a ni. Tunlai khawvelah kohhran kan hriat chian loh avanga kan buaina e tam em em tawh. Fake phone ngaih theih lohna a lian tial tial a. Urhsun leh khunkhan taka sakhuana kan kalpui pawh boring tina lian tial tial a, mahni nuam tih zawnga thlarau inpawltir tumna a lian tial tial a, kan phurna leh kan chakna, kan thathona rawn chawk nung tur programme ah chiah tel nuam kan ti zel tawh a. Chutiang khawvelah chuan Kohhran hi kan hriat chian loh chuan kan la tuar dawn chauh tichuan ti hian sawi teh ang. Lal Isua thisen a lei tawh, piangthar tawh Krista thisen a lei tawh, mimal tin te kha a peng te kan ni theuh a, chung peng te chu hmun pakhatah awmze nei a vuah khawm kan nih chiah hian hmuh thei lo Kohhran hi hmuh theiah awmze neiin tarlan a ni dawn chauh a ni. Taksa peng hrang pakhat hian tunge a nih a sawi fiah zo miah lo ang khan mimal pakhat hian Kohhran hi a sawi fiah fiah pha zo lo a ni a ni. Paula hian Paula zirtirna ah hian a tam mai a, hmun ka hriat sual lo chuan hmun 12 ah Krista taksa angin Paula hian Kohhran hi a sawi a. Chuvangin zaninah pawh chutiang chuan kan han la chhuak ve kher kher kha a ni a. Krista taksa a lu chu Krista a ni a, taksa chu Kohhran a ni a, keini a peng theu te chu kan ni mai. Mimal tin te kal khawm kha Kohhran chu ni ringawt mai ni. A dang a awm miah lo. Chu Kohhran chu a din dawnah khan ti hian kei ka rilru a len dan angin kan sawi lawk ang a. Khawvelah hian Lucifer-a hian duh tawkin thler tinah hian a sapatal a ni ringawt mai a. Vawikhat chu khutah eh Chawnpuiah khuan min rawn ko a zanah hian kha tlangval kha pawl sarih mi vel a nih lai atangin internet atang hian enge ni Setana biak dan tih vel kha lo download thin a ni awm e. Tah chuan an zuk kal a. Lo inti pa ve khawp mai a, i lu chungah kut ka nghat ang a, Lal Isua hnenah ka tawngtai ang a, nangin ka lu chungah i kut nghat ve bawk la, i Pathian Setana hnenah tawngtai ve la, a chak lo zawk zawk leh nghal tawp tur i cho em ka tia, aw cho e ti ta mai a, cho e tih takah kha chuan confi lo a awl khawp mai tunlai atangin sawi ta ila. Lo cho ve nasa mai sia. Tah chuan kan ti ta, Pathian ropuina chu tu tan mah hneh hneh rual a ni lo va, a let chai chai mai, vir chai chai mai chhuat laiah khan. Tah chuan Lalpan a chhan chhuak ta a ni. Chutah a rawn harfim hnua a sawi ka rilru luahna em em tu chu, Pu Zai, ramhuai ho kha ka hnar atang te, ka ka atang te an chhuak a ti. Tukverh an zuan chhuah dawn veleh hian tunah hian Isua hnena i kir mai lohna turin i thianten hmun hrang hrangah Lucifer-a hnenah i tan inthawina an hlan mek an rawn ti zel asin a ti a. Thil tak tak a ni em, tak tak a ni lo em kan sawi sak thei miah lo va. Amaherawh chu ka ngaihtuahna a ti thui khawp mai. Kha tleirawl khan, khami zan khan chhan chhuaktu a nei. A hnenah Lalpan keini min tir a, nimahsela a thiante hmun hrang hranga ama tana Lucifer-a hnena lo inthawitute kha Lalpa thisena a lei, Lalpan a thisena a lei tawh, chhandama changtu tur Krista ta te an ni vek si a. Anni chuan puitu an nei lo va, chhanchhuaktu an nei lo va ni. Chu chuan ka ngaihtuahna kha ti thui khawp mai. Tiang chuan Lucifer-a hi thler tin maiah hian a seh thei tur awm zawng hian a phe kual char char mai a. Puitling a sawi lo va, naupang a sawi lo va, a beng eng eng leh buan thluk thei ang ang hi chu a buan thlu miah miah ringawt mai a ni. Thlarau sual ina tihbuai kan kan buaipui upa ber chu kum 11 mi a ni a. A puisin Garo nu in sipai an ṭan laiin a lo dawi ni awm e. Tlai thim dawnah hian sawtah kawlkil aṭang sawn Garo nu kha a lo kal ṭhin a. Kum 91 mi nen khan ṭha lo takin hmeichhia mipatna an hmang dun ṭhin a ni. A thlahlel em em mai ni tikhan pakhat leh kan buaipui naupang ber ve thung chu kum li mi cho ni. Pui tak a ni. Imaginary friend a nei thin a. Imaginary friend tih chu sap ho hian an uar khawp a, eng nge ni ngaihruatna thian ngaihruatna ang deuh hian thian an kawm a, midangin an hmu ve thei lo a. Chu naute chuan a imaginary friend te kha hming pahnih a sawi a, pakhat zawk a sawi kha ka theihnghilh tawh a, pakhat zawk chu Fraberna tih a nia hming chu. In lo midang an lo kal ve chuan an bo daih zel tia. Kum li mi chauh a la ni. Amah kha hmeichhe naupang a ni a. Tah chuan sap ho te hi chuan a ram huai dan leh a thlarau sual hnathawh velah khan rilru a awm tawh lo a, fa an nei tlem a. Chuvang chuan an faten imaginary friend ngaihruatna thian khatianga midang hmu ve thei lo, anmahni chauhin an hmuh thei ang chi kawm tur an lo neih te khan an lawm em em mai ni sap ho chu. Chhan chuan fate kha anmahni deuh chauh khan ni zel sia, kawm tur an nei mumal tlat lo a. Mahse keiah chuan ka ngaihṭha thei hlawl lo a. Midang an lo kal ve a, bo dei zel ti zel mai bawk sia, a lem han ziak teh leh kan tia kan zia tir a, tian hmai sawl rit ret hian a ziak a, ki an nei ver zel mai a, a lem a ziah pawh khan. Tah chuan zan khat chu ka va kal ta lo mawle, ka ngaihṭha thei tawh lo a. Tah chuan a pawng a puia i in fanu hi ramhuaiin a luh khung ni aw, va ti ngawt chi kha ni bawk si lo a. Tah chuan Lalpa a lamah hian ti hian ka kut ka phar dawn a, a khum bula ding a ti hian a ri lovin i hnenah ka rawn tawngtai dawn a, a lamah hian kut ka phar ang a, luhkhung man beh a nih tak tak chuan khawngaihin A chhungte tan pawh hai rual lovin hna min thawh sak teh ka ti a. Tah chuan a khum bulah ka ding a, tihian ka phar a ni, a khum lamah khan. Tah chuan a rawn che tan ta, khum mawng lamah khan tian a tawlh thla a, khum atangin tla thla a rizai nen. A nu khan, Tunlai chu a mu nasa theih lutuk e, a mut te hi chhe leh lutuk a tia. Tikhan khum mawng atang khan rizai chawpin tikhan a zuk pawm chho a. A nuin a pawm chho a, khuma dah leh hma khan rizai kar atangin kha naute kum li mi lek hmeichhe naute khan min rawn melh a nih chu ti hian rizai kar rizai kha a keu a, hmeichhe naupang a ni tawh lo reng reng. A hmel kha rap thla lutuk a, mitmeng kha pui lutuk. Mahse a chhungte kha a an changkang em a. Sap ho pawhin an lawm lak lai an ti tlat a, kan buaipui zui thei ta lo va, a mang an thlak khawp mai. Chu thler tinah hian upa a sawi lo va, naupang a sawi lo va, a seh thei ang ang hi chu a seh miah miah ringawt mai a ni. Chumi do let tur, chumi bei let tu tur, Lalpa tana dai theva, Lalpa ram dingtu tur, Lalpa hian khawvelah a mamawh ve a ni. Chumi tur chuan a pawng ataka rawn ding ni ringawt seng chuan. Kil kar kil hrang hrang atangin a rawn bei ang a, a keh mai dawn, a chhe mai dawn. Chuvang chuan eng mai a ngam lo, mithi khawkul kawngkhar pawhin a ngam lo tur a ni a ngai a ni. Chu pawl lo ding tur a chu. Chumi tur chu ni chinah khan ei kan hla sakah khan kan kan rawn sa chhuak a. Lehkhabu chhung lam leh pawn lama ziak chhinchhiahna pasarih chhinchhiah tlat ka hmu a. Chu chhinchhiahna chu phel tur leh a bu chu hawng a, a chhung lam en tlak tum an awm lo. Nimahsela upa zinga mi pakhat a lo kal a, Chap su ngai teh, sakei bak nei Juda hnama mi khan lehkhabu chu hawng tur leh chhinchhiahna phel turin a hneh ta rawn ti a. A awmzia chu Lal Isua a lo lang ta a ni Kohhran din turin a tawi zawngin ti zel tawh mai teh ang. Ran chaw pekna thlengah bul a rawn tan a, hei Mizo chu kan buaithlak ka ti em em na chu Lal Isua rawn pianna chungchang te, a thihna cross chungchang kan buaipui dan te hi tlem chuan siam danglam deuh hi ngai tawh em aw hi ka ti ve thin a ni. Chhan chu rawngbawlna ah kan kal a, kan haw a, min lo zawh hmasak ber chu inhlim em ti hi ni zel. Ka rilru te te hi chuan kan hlim lo tih tur hma bak ko takin pe in mahni in phat ral raih a, Krista a hlawk ve na thung thungna tur chu kawng chu zawh turin huphur takin kan rawn inhaw san a ni tih te hi kan chhanna ni thei tawh se hi ka ti lutuk a thin a na. Cross thu chungchangah te hian a ka vei ka vei nat tak tak lai phei chuan a mangan thlak khawp khan ka vei a. Good Friday ah ni se thawmhnaw dum lam nen biakin ka la mawi kan ti a, thawmhnaw dum lam nen dum hnuk mai ti khan a duh uluk zual deuhin ngawih ngeiin biakin an rawn pan a ti khan meeting chairman rawn ding chhuak a, Good Friday a nih avangin call to worship a nia chairman hna kha chu Good Friday lam hawi Good Friday taka mipuite rilru ngaihtuahna kha a siam a tul si a, a rawn ding chhuak a, kan rilruin Kalvari tlang lam hawi ila an ti vel a, Lalisua kan hmangaihna leh kan leinatna an ti vel a, boruak kha hnim rui tawh mai ni nghal a ti khan an ti a, Pastor pahnih an zin dun a, pakhat zawk phei chu la dam nghe nghe a, an hming sawi lan chuan kan hre dawn lutuk a, ka sawi lo mai ang a. Good Friday ah an zin dun a, a thusawi thiam zawk khan Good Friday hun chawhma lama a chang ta, an bei tak tak mai chu a thu a sawi thiam bawk a, a awki zawng zawng nen a tempo nen dik thlarh mai khan a Hallelujah ring lam lam kha chum chilh tawh a. Nu ho hmuh lo kuai zawng tak mai an bei chho ta ve awm e, ti hian a ti a inti a, a ni tak a unau te u. Thiam lo na reng reng nei lo kha thiam lo vek chan tir a an ti ve a. A hmaiah chuan an beng a chin an chhak tak sawk sawk a, Haw ka lal kha an ti ve. An dir nuam a keuh in an ti. Chawhnu lamah thian sawi thiam lo zawkin rawn sawi ve ta le. Good Friday ni avangin Cross thu tho sawi ngai sia. An sawi thiam lo lei leng khawp a, tikhan le an Isua chu thiam lo an chantir a le, an va phet mai, an hnuk deuh zek a. Cross an tut tir a, a hliam nasa bawk nen, a zo lo leh nghal a tut chhawk te a ngai ni awm em. Thei leh thei loin Kalvari tlang an sawm thleng a. Cross an kuai zang thar nawk nawk a, kutah leh ke an chhin chawp chawp mai a. A rawn tung chu e ni sa bawk a, ka tui ha le ti rawng rawng mai a ni. Chap tur an awm lo reng reng. Chap te chu cross thu tho rawng ka sawi an ti thin a, chap tur an awm miah lo. Chu chu ni, Pathian chu kan buaipui dan hi tawh lo. Good Friday ah kan sawi, ka sawi leh lawk dawn chuan khalai kha ka tui tlat. Ka ka la sawi kim lo em em. Kan hmasak ah te pawhin Good Friday kan hmasak thenkhat te pawh hi Cross thu ka ngaihtuah chian chang chuan ka hra lo mai dawn mai chu aw ti rum rum hi ka nei thin ni. Ente Calvary hring tak ngial dawn ang te ka tih tak ang le. Aw ka lal lo kir leh tawh lo, ngawi hun tur chu Kalvari kan ti a. Kalvari a thleng ang tih kan hlau ngawih ngawih mai a ni. Kalvari kha thleng lovin lo let leh reu reu teh se kan chhe vek a ni mai. Kalvari kha thleng lo ang tih hlau ngawih ngawih zawk tur a ni ngai kha. A Isua va khawngaih a, a Isua va sun a, va lainat a, eng emaw ti zawng a tui thul zawng te khan kan buaipui tlat zel a. Heng hi buaithlak a ni ka ro u. Lal Isua lo piang a, kohhran din turin ram chaw pekna thleng a bul a rawn tan pawhin a Isua riang vaihna, a Isua fahrahna, a khualbuk chan lohna lai vel dawrah khan kan lung a ti leng leh tlat a. Khualbuk vengtu te kha kan dem leh leh mai thenin khualbuk vengtu ang mai kan insualin min bawm reng em an tia. Khualbuk vengtu khan thahnem a ngaih ve teh lul nen khualbuk a awm tawh ngam si lo a, nangni lakin chhuah tawh nasa mai si hei helai ram chaw te ram ram riahna te pawh hi tlem an tifai thawk thawk ila an awm mai theihna tur chu a ni sia tia kawh hmuh ve tawk tawk kha a ni. Kei ka rilru a lo lang chu engatinge ram chaw pekna thleng kher kher hei hian ka thinlung a luah thin a ni. Rev. Laltlanthanga boral ta khan kan pastor a nih lai hian Lal Isua leh Lucifer-a thlalera an inthleng dan ki a kha heti hian a ni a ti a. Lucifer-a'n Isua'n thleng chu Messiah ni a, Messiah ni tih an hre reng reng hlei nen. Messiah ni a tih an hre lo hi lawm i ṭahpui fo. Messiah ni tih i hria sen lawm i duh ber. Ani te chuan biakin chhip tum atang te in zawng thlah la. Pathian in i tih i pang hi i inchhui phah phal dawn lo reng reng. Vantirhkoh te rawn tir anga tikhan rawn dawng awm che ema i supernatural zia hi i chungnun zia hi lo lang anga Messiah ni te an pawm mai dawn rawh. Messiah ni te an hriat hi lawm i duh ber. An hriat loh vang che lawm i chai chak. Nimahsela Messiah ni tih an hriat veng chuan Kraws i chawp leh chilhin a tlawlh zui dawn tihna a ni a ti. Chuvang chuan tuman Messiah ni tih an hriat lohna turin ran chaw pekna thlengah a mut ngei ngei a ngai ringawt mai ni. Pui tak a ni. Tah chuan a tawi zawngin sawi teh ang. Lal Isua an hman a, an in kraws a tinzawn tlat a, Kohhran tah chuan a din dawn si a. Tah chuan. Puithiam ana hnenah aw Puithiam ana hnenah an va hruai a, Puithiam chuan khenbehna tur khawp thu thutling a lo hmu lo. Helai hian kan sawi thui hma an sawi tel zawk ka duh a chu Lucifer hian Lal Isua leh Kraws inpawm chilh hma a Isua tih tawp hi a tum lian ber kha a ni ringawt mai a ni. Kraws ah khan enge a thlen tir dawn a chiang lutuk Lucifer-a hian. Chuvangin Kraws a thlen mah tih tawp kha a tum lian ber a ni tawp mai a. Ran chaw pekna thlengah bul a rawn tan a, Heroda hmangin rawn nuai chimi a tum nghal a. Nimahsela Pathian chatuan remruat chu a kal zel. Chutah Kanaan-ah rawn bawl chan tirah phei chuan an deng hlum tep a, Petera te awpuina in an kap karah vak chhuak a, engtin tin mai him hram a. Tiang khan Lal Isua an rawn an man a, an sawisa an vuakna hmunah te hian hei tunah hian ka thianpa pakhat James hi kan pastor Presbyterian pastor a ni ve ta. MTH a zirlai khan kan titi ho thin a ta chutah a sawi ka duh em em chu Isua an vuakna hmunah hian an vuak tawh ho reng reng chu an vaw hlum tlangpui a ti. Hetah hian an vuakna hmunah khan an thi lo a nih chuan Kraws an putna kawngah an thi vek a ti. Isua chiah hi khalaia sawi sak Kraws pu a Kalvari tlang thleng thei awm chhun chu ni a ti. Pui tak a ni. A sir lehlam lehlam mite kha in lo ti angin rilruin kha mite khan vaw ve lo Isuan vuakna khan tah chuan an man a an vuakna lo thlen hma khan ngaw rawh ka sawi ka duh aiin ka sawi piah nghal tlat lai hian kan lut tha leh lawk ang. Ka puithiam ka. Anna nen an va hruai a, Puithiamin khenbehna tur khawp thutling a lo hmu lo a. Kaiafa nen an ti leh a, Kaiafa leh in chu ti bawk. Pilata nen an rawn hruai leh a, Pilata lah chuan, Ka beng a ka chhuah mai dawn e ti ti tawh mai a. Jerusalem-ah Kaisara a lo zin hlauh. Kaisara hnenah chhia chawi khap tak kha an ti a, an va kalpui a, Kaisara hi tunlai tawngin sawi ta ila, Isua fan a nia Kaisara hi. Tunlai khawvelah hian awm dun ta se, la dam dun ve ve ta se, Isua fan group tih vel hi WhatsApp ah te Facebook ah te an siam ang a, Kaisara hi admin vel a ni ang. Chutiang vel chuan Isua hi a ngaisang a ni Kaisara hian. Amaherawhchu chu magician emaw tih vang chauh kha a nia. Zawhna a lo zawt a, Lal Isua khan dik deuh deuhin chhang fek fek mai sia. A tawpa Kaisara tih ngaihna hre loin a hrim hrim a, he mi hi Nazareth mi in lawm i ti aw ni e. A nih te chuan Galili bial ami te nih chu ka rel tur pawh nih tawp lo chu Pilata rel tur nih chu tia Pilata hnenah a thawn kir leh ta mai. Pilata nupui mumangah eng thlarau maw ni lo in lar a, he mi fel chungah hian engmah tih suh lo ti leh a. Pilatan a nupui mumang avangin Isua kheng bet ngam ta lo. Tah chuan thil pakhat stock tunlai tawngin sawi ta ila stock super stock a la nei a. Chu chu naupan te ber atanga lian ber thlenga a hming ringawt pawh a rap a an rap rawn misual tawrawt lutuk Baraba la kawl hlauh a. Baraba hian haw bawk a din dun tir ila Baraba zawk a kheng bet rawh an tih hlauh takin tih ni awm tak khan tikhan Baraba nen an din dun tir vel ta. Pathian chatuan remruat chu engmah in a dal zo lo. Khenbe thu chu Krista a thlu ta. Tichuan an man a, an sawi sa a. Hepsani kum sangni leh sawmparuka Oxford University in a Lal Isua hliam research thar ber an hmuh chhuah thar ber an rawn dah kha kan lo hmu ve hlawmin ka ring a. A rapthlak zia chu khata an rawn dah ah khan Isua kha a taksa ah khan hmun sang khat chuangah hmun sang chuangah hliam a awm a. A hnungzangah hian kak thuk bik hmun 30 velah a awm bawk a. Tin, hling lukhum an khum tir kha 14 vel ngawt chu a lu ah khan a bur a ni. A rapthlak ngawt ang. A taksa atanga thisen chhuak zawng zawng kha litre ruk leh point bial pathum vel bawr daih an inti nih chu. A rapthlak asin. Chuti taka hliam rapthlak tuar chu ka ngaihtuah thin a, chhungril ah khawsik sang lutuk in a man zui tawng a, a sahal huam huam ang a. Kraws an put tir a, helai pawh hi ngaihnawm ka ti lutuk chu Kalvari tlangah a tih tur a tlei tlak ngei ngei ngai si a. Nimahsela khalai hmun an vuak ho te kha an spinal cord nen vawk ke vek zel a. Chuvangin a hmun an thi lo nih chuan Kraws an putna kawngah an thi vek. Lal Isua kha a spinal cord te kha lo vawk keh ve ta seng chuan Kalvari tlang thleng tur hi awm lo mai thei. Nimahsela Pathian master plan, Pathian remruatna thuk lutuk a lo lang ta. Isua pian hma daih kum 700 vel liam tawhah khan a ru pakhat mah titlein a awm lovang tiin an lo hrilh lawk thlap tawh a ni. Tichuan a tawi zawngin sawi teh ang. Chutiang tak chuan hliam rapthlak lutuk tuar chungin Kalvari tlangah a tih tur a tlei tlak a, a nak atanga tui leh thisen lo luang chhuak chuan Kohhran a din zui ta a ni. Unaute u zaninah hian Krista thisen chuan Pa lamah thiam min chantir a. Krista thisen chuan van khua leh tui nihna min pe a. Krista thisen chuan Van kawng min hawn sak a, Krista thisen chuan Kohhran a din zui ta bawk. A dintu, a dinna, a dinna hmanrua, a din hun danglamna pakhat mah a awm lo. Chuvangin Kohhran leh chhandamna hi lak hran chiam chiam chi a ni ngai lo. Kohhranah chhandamna a awm lo tih te hi chu e tupa chauh thu ba rawh mai mai ni. Kohhranah lo khawiah mah nunna tur tak tak hi a awm lo. Tichuan chu Kohhranah chuan kan han tel ve ta a, Kohhran kan tana hlutna leh pawimawhna em em chu thlarau lam chaw rilṭam em em in Kohhranah kan zawng ve a. Nimahsela, chawkaw puar hi a vang ve a ni ti rawh u. Nia takah chuan hman deuh khan kan kohhranah khuan Reverend Doctor pakhat hian thu a rawn sawi dawn a, Good Friday ah hian nia engmah in a chhang lo tih kha thupui a nia. Kei theologian ngaisang chi tih takah note bu nen hma tawkin ka kal a, ka note hnem dawn mai ka ti a. A rawn sawi ta chu a thupui kha engmah in a chhang lo tih kha a nia. An sawi chu a Lal Isua khan a chhang ta lo va, chhang ta pawh ni sila an kheng bet lui tho tho dawn ni te pawn a lang a, an ti kual vel a, a va han ngaihnawm lo teh lul. Thlarau lam chaw rilṭam em em in Kohhran zingah kan han tel ve a. Nimahsela ni dan takah chuan chawkkaw puar hmuh tur a awm lo a ni tawh u. Kan thianpa pu hian sipai an tan lai chanchin a sawi a, chu nen chuan a tawp kan khar teh ang. Sipaia Mizo tlangval Shillong tlangah sipaia kan zuk intlar ve a ti. Tah chuan Mizo Mizo tlangval khang hun lai kan incheina neih ve chhun chu Kan sam kha a sei hnuang mai a, han kha kan fashion ve nia ti. Sipai ah min la ta le, puanin ah min nawr lut rawk rawk a, Pathaupui mai mawm hmuar mai hian a duhna lai lai atangin ka intih nal ve na ber mipa te fashion ve ber kha a cut pawp pawp ta mai a ti tikhan chu mai la duh tawk lo a blade in kawl tul khawp hian a ziat a ti. Puan atanga kan chhuak chu ka thianten min hai a ti. Ka lu kawl lutuk a min hre lo ti. Tah chuan ti hian a ti, lu kawlh kha kan duh lo em avang khan lu kawlh lu kawlh thangah awk awk tia inchhaih thin kan nia. Chuvang chuan lu kawlh duh lo avang khan kan thiante tam tak chuan tlan haw a, sipai puitling an ni zo ta lo a ni tia. Unau deuh chumi chinah chuan sawi lawk teh ang. Kohhran ho ah hian Kohhran ho ah hian naupang la tawng thei lo te leh nge nge ni tawng hriat loh nena ri par par thei te taksa chetna mahni pawh in tunun zo khaw lo khawp a taksa ka chetna in a nuai vel te leh khawiah emaw lo chat thla ve fo te. MA, BA, Doctor, Officer rual te leh ziak leh chhiar thiam chung chung te kan zavaiin tah chuan kan lawi vek a, zai khatah kan luan a tul si a, thukhat vua kan kal a ngai a, chuvang tak chuan Kohhran hian midangte tana i kal fawr lutuk tur te, i nge ni i pir lutuk tur te midangte tan hnawksak i ni thei tih hriain min rawt mam, min chher mam an tum thin. Chutiang taka Kohhran ina min siam puitlin an tumna kawng ngai thei lo ho reng reng. Sipai puitling Kohhran ho zingah belhchian dawl an awm tak tak ngai lo. Tin ti hian a ti, Thingtlang tlangval kut hnathawk a ei zawng fu ke hraw hre hraw chawheh tak mai kha kan nia ti. Khi kan khua hi Darlawng khua kan nia. Kan khua khian inchei chak chhungkua an awm a, Pu Tlang Thankhum te chhungkua an nia. An pa fa khan chaw no kua dawn an ei an ti a, an pa fa chu mi pahnih chauh khan. Chumi Pu Tlang Thankhum a nau Pu Hnampui Lura chuan ti hian a ti, Kan vanglaia chaw khan an ei tak tak chu maw? Ti hian ka khat tut hian khan hnawh lut a, a ti alawm. Zungtang pahnih hian khan zen kaw pawp mai a, baitui khan chhung lut a, a ti alawm. An ei nasat dan tur kha ka ngaihtuah hmana fiamthu a an lo sawi thin. Mizo chaw ei dan tia hetia bar helai baitui rawn luang thla liah chho nghal pa hetia an bar an tih thin a kha thil tak tak a lo ni dawn nih hi tih ka ngaihtuah phah ta. Chutiang mi chaw heh lutuk chuan zingkar exer min lak tir a, tram chhawl lek lekin chhungril ah tha khur der der mai a. Chutah leh chawidar an rawn vawt a, hmanhmawh lutukin lawm lutukin kan va intlar ve a, kan hun a lo thleng ve ta chiah. Puri pahnih leh dal no khat chiah dawh an phal a, a bak dawn awn thei miah lo a nia. Kha kha lungawi pui a ngai a ti. Chawikham ah ril a ṭam dawn chauh mai a ti lo. Khar kha chawi kham rilṭam chawkkaw puar an hmu lo lutuk a kha. Kha kha tam takin an ngai thei lo va, an tlan chhuak ta, an tlan bo ta, sipai puitling an ni zo ta lo a ni tih a. Unau deuh chu michinah chuan sawi leh lawk teh ang. Nichinah khan kan sawi lang zuai a ti rawh u. Kohhran ho zingah thlarau lam tui tui hal em em in hrawk dang hnawn kan han zawng ve a. Chawkkaw puar te kan han zawng ve a. Ram ngaw humhalh dan tih te min lo zirpui a. Tui nghakang lo dan tih te. Temple chungchang kan zir lai pek a chuan ka va han hne tak. Engtin tak nge thlarau lamah kan zir chhuang aw ka ti ka lo nghahhlelh teh rul nen. A Sunday school tawp ber ni thleng mai khan tawng chu ti zat chu ni tur a ni a ti ringawt mai khan Pathian ni a piang mai kha khan tling tla mai kha nia a van hneawm tlek tlek tak. Nimahsela unaute u chumi chinah chuan i sawi teh ang. Kohhran ho zingah hian i nuam tih zawng tur chauhin Lalpa hian pawl che tum reng reng lo. I nuam tih zawnga thlarau in pawl tir tumin lo kal tawh suh. I chakna, i phurna, i thathona chawk nung tur zawngin lo kal tawh suh. Engtikah mah i hmu dawn lo. Lalpa hian i nuam tih zawng lo pawl che tum lem lo. I thathona chawk nung tur programme lo pek che pawh tum lem lo. Kohhran ho thutak ban leh in nghahna i ni theihna turin i mamawh lo pek che tum a ni. Nangin i duh zawng i rawn zawng a, anin i mamawh pek che tum si a, kohhranah chaw awm lo i tia pawn a i zawn phah mai mai a ni. Lalpa chiah beiseiin tah hian lo kal teh, i ta chuan i mamawh chu a awm a ni. Hei camping tih te, crusade tih te pawh kan han ti thin a, kan kal kan tha tak takin an lo chhuak a tir lamah chuan Kohhran ho zingah zik tluak taka rawn chhang lian ho reng rengin en mah teh u. Kohhran a hlim loh lai ber pawh Kohhran ho zinga tal zui chat zel te an ni zel. Maw? Tunlaiah phei chuan hei hi a veina ta ngai ka ti khawp mai a, hei ministry pahnih tunlaia ka hriatah phei chuan sacrament te an lo practice ve ringawt mai leh nghal a. Kan lam tuala kan hmuh ngai reng reng lo, khawilai park vel emaw a zuang tawr tawr khawp a Pathian fak leh si te. Khawvel mi nge nia Pathian mi tih pawh hriat lo an incheina duh dan danin an inchei a, an sam rawng te lah chu duh dan danin an ti a. An nuam tih zawng takin Pathian an fak tawp mai a. Chu chu Sap rama kan tuna kan kohhran Sap rama pi pitar putar hlir a inkhawm tawh khu khu kan hma bak chu a ni. Chuvangin kan ṭan a ngai he thilah hian. Sawlaia khawilai emaw ministry vela lo va tel a lo va tia ka a ṭha lo tih lo tur kan ti miah lo. Nimahsela chuti taka thlarauin a kal tlang ṭhin che nih chuan i rau chan chu kan lam tualah hian kan thlahlel ve. Kohhran hote hian chan ve kan chak lutuk. Kohhran hote hian sawtpui ve kan chak a ni. Kan lam tualah hmu ve cheu kan chak. KTP ah pawh hian ti hian kan sawi lawk teh ang. General Conference kan han kal a, kan branch hruaitu te, kan bial hruaitu te lam tualah nen lam a rawn chhuak ve a, pheikhawk pawh thurin tikhan Pathian fakin kan lam ve nuam em em. Conference a tiak a, mahni branch ah kan han thleng chiah tumah kan lam chhuak leh ngai tawh lo. Mahni venga Pathian fak ngam tlat lo. Mi vengah chuan Pathian fak a ban phar ngam. Mahni venga phar ngam miah lo. Hruaitu KTP member te hi lo ni ange. Hei hian a nghawng a thui lutuk a ni. Maw? Sawi tur a tam thei ang. Le, Kohhran ho zingah chuan Lalpa chia beiseiin hetah hian lo tel la, tah chuan i tan i mamawh i damna tur chu a awm a ni. Ka ti thin alawm. Kei chu keimah hian chiang em em chu Biakinn i luh dawn chiah hian. Lalpa hma keh sawma i ti thin tih lo ngai te, i ti ngai lo ti thar tura Pathian nena inhlan a tluk luhna thinlung zawng zawng nen lut mah teh. Fak hla atangin emaw eng thu pawhin a chawm tawh ang che. Chu chu ni biakbuk kan luh than tur thinlung a chu. Leh tawp berah chuan ti hian a ti. Kan lo hisap ve dan chuan Army Green dik tak pickup awn bei bawiin an khum veng a, chuan silai rit tawk mai an kheng khawng veng a, boot khup chen dawn tle vur mai kan bun veng a tih nak lai khan truck a rawn ding khului a, truck atang chuan kekawr bun leh tawnzau leh pawn pheikhawk a rawn vawm thla a, lo dawn fu apiang kha inbel a ngai a ti. Ka duh lo tih thiang ni lo reng reng ti. Ka tawnzau dawn fu te phei chu ka sam met tupa hak nu ni awm takin a vang huau mai a, a var pawh var tawh lo uk vek tawh a. Ka kekawr dawn fu te kha ka thawl leh lutuk a, zingkara kan exer kan an la te hi hetah hian a sirah ka tham khawm pah a ti ti hian ka pheikhawk dawn fu te kha ka thawl leh lutuk a, zingah exer kan an lak a an tlan kual hi ka ke in leh khawi hmain ka pheikhawk in leh vaw hman ziah ti. Mahse ka duh lo tih thiang a ni miah lo. Kan dawn ang ang kha inbel a ngai. Unaute u chutianga kan thuam leh beisei ang lo lutuk a lo nih tak avang khan tam tak chuan tlan haw a, sipai puitling an ni zo ta lo a ni a ti a. Chumi chinah chuan i sawi leh teh ang. Unaute Lalpa hian thlarau a i chim chin hi a hre lutuk. Kohhran zinga i tih ve theih tur te, chher puitlin i nih theihna tur kawng te, maw i puitlin zel i puitlin zelna tur kawng te, hman tlak, bel tlak, bel chian dawl i nih theihna tur atan Lalpa hian Kohhran ho kal tlangin thuam leh nihna chanvo a bel thin che a ni. Ka duh lo tih thiang a ni lo. Mahni lawkah an lo haw leh khathiam an ni phaiah school an kal char char a, engtin nge phaiah an an zuk awm pawh kan hre lo a, an bialpa te nen bialnu te nen pawh an in te pawh an lo luah ho reng thei a, an lo haw kum khat pawh an lo awm lo a tiin Sunday school zirtirtu ah an ruat nghal ringawt a, lehkhathiam an nih vang mai. He kohhranah hian kum sawmnu fa kan awm tawh a, tantu ah pawh min la ruat lo hi. Aw, i phun nasat that nasat theih zia kha ngaihtuah teh. Thlarau ai chin chin Lalpan a hre chiang, Kohhran ho kal tlangin i ta tur, i len chhuah thei tur, i than zel theihna tur thuam chanvo leh nihna a pek che ang ang hi. Amen! Lo pe ang che. Tah chuan ringtu puitling nihna tur kawng hi a intan dawn chauh a ni. Kohhran ho thutak ban leh inngahna i nih theihna turin chu chu a pawimawh a ni. Korin khua Kohhran ho kha a hun lai chuan Kohhran a zawnga Kohhran chawp ber te zing ami an ni. Mahni u te nupui te an lo mutpui a, tiang khan hlemletna kawngah nei se an rapthlak lutuk a. Nimahsela Lalpan pawl a kal tlangin lehkha an thawn dawn ta. Chuti khawp a kohhran chawp chu ni mah se, Lalpa hian engtin nge la tih tal kha Korin khua Pathian kohhran ho awm, Krista Isua tih hran, mi thianghlim ni tura ko te a la ti fan fan a ni. Chuvangin unaute u khawvelah hian kohhran i hetia a lan dan, a kal mang, a chhunga cheng te atanga i teh chuan khawvelah eng kohhran mah hi i teh tling ngai lovang. Nimahsela Krista thisen a din a ni si a tih hi tehna a ni hmang a ni erawh chuan chutah chuan i puitlin theihna tur te, midangte tana malsawmna i nih theihna tur te, mibote tana tangkai lo nih theihna tur te, Kohhran ho thutak ban leh inngahna i nih theihna tur chu tah chuan a awm a ni. I hmuh danah leh i tehna thilah tling lo mah se Krista thisen a din a ni si a. Tiin hetah hian awm tlat ang che. Nilai zanah te, Pathian i chawhnuah te, inrinni zanah te a inkhawm tlat te hi a rau lai tak a ni. Maw? Mizo chuan rau hi kan uar leh kan duh leh lutuk a, eng emawni deuh a nih hi chuan a kan rum hum hum mai a. Tun tum Rangvamualah pawh khuan. Kei chu ka rilru nat deuhna ka lo nei a. TV ah kan lo en a, thlarau bo chumi chuan chutiang khatiang chuan mi bo ten Lalpa chutiang khatiang chuan ti ai chuan chu chu a dam tih vel bawr ringawt mai. A vuakna vualah chuan tih tamin kan awm ta tih ai chuan zeng ke bai kein a kal ta tih vel kha a ni, kan tuipui chu ni. Kelkangah pawh kha a tho kha a ni. A vuakna vualah chuan tih tamin kan awm ta tih ai chuan sawntlung a lar zawk daih. Chuvangin zaninah hian ke trip thalai te bik takin Pathian hi chawhnuah te inrini zanah te nilai zanah te Kohhran ho thil tihna a tel tlat te hi a rau lai tak a ni tih hi hriat tur a ni. Chhan chu engvang nge? Petera hnenah chuan i naupan lai chuan i duh dan i naupan lai chuan i tai i hreng a, i duhna lam lamah i kal thin a, nimahsela lo puitlin hunah erawh chuan i ban i phar ang a, mi dangin an hren sak ang che anga i duh lohna lam an kai tawh ang che. Dik tak chuan helai hmuna lo kal a zanin a hun programme hman te hi ka chak hlawl lo a ni. Inrini zan khan ka awmah hian mi hnawhtu a awm thut mai a, ka thaw hlei thei lo a, thawhah benvawn neih sa bawk nen tah chuan ka mit sul sul a, a thim ruai ruai a, ka khawhmuh kha vir mup mup a, vir mup mup a, engmah ka hre ta lo mai a, chu chu ka lenna hmun a nia, ka haw a chutiang chiah chuan. Ka haw hnuah khuma ka mut laiin ka awm leh ta mai a, Puipuia hian min rawn hmu hlauh mai a, engtin tin emaw Puipuia hian min rawn buaipui a, engtin tin emaw ni ka harh chhuak a, tun chawlhni liam ta, chawlhni hmasa, tun chawlhni liam ta ni lo, hmasa leh khan Chandigarh ah rawngbawlna kan neih laiin kan session nunung berah chuan thu ka sawi thei tawh lo a ni, ka ding thei tawh thlawt lo a, ka zai sak a thei leh thei lovin. Pastor in min sawi chhawk a ni. June thla rawngbawlna kan neih camping kan lockdown hnua camping kohhran lian leh a pui tak tak ang camping kan neih leh hmasa berah khan camping sermon zawng zawng hi chhawng thum chhung khan thu chungin ka sawi vek a ni. Chutiang chu ka dinhmun a ni. Nimahsela i lo puitlin hunah chuan i ban i pharam mi tangin an kai ang che anga i duh lohna lam an kai tawh ang che. Taksa hrisel lo bawk, dam chhung khawsakna thil chi hrang hrangah min deltu tam bawk nen thei dan ang angin Tlin dan ang angin Pathian rinchhanin kan pen chhuak ve tak tawk tawk a, a ni lo zawng ringawt mai a, ka chungchang thu sawi thum tum lah hi ah ka van hne tawh tak he thil hi. Ni, Inrini chawhnu awpa Inrini zanah te Pathian i chawhnuah te hi chuan maw chawlh hahdam ve diai diai hi i chak ang nang pawhin. Nimahsela chawl hahdam lova ka tih tur a ni si a ti a, khawsik deuh ser ser chung pawha Pathian hi chawhnuah te biakin in thleng hram tih hi heng te hi a rau lai tak chu a ni. I thlan lo kawng chu i zawh a, i duh lo kawngah chuan i kal a, maw i duh lohna lam an kai che a ni. Chawl hahdam khan ang chuan i duh dan a ni. Chutiang tak chuan Kohhran ho zingah Kohhran hotu tak ban leh inhnahna kan nih theihna turin Pathian leh a thu kan za tama min sawmsak rawh se.